chỉ vậy là lâu thì thốt về thủy ném lâu mình mỏ viao thủy ném bắt thiên nên bị thốt tê mình mỏ tê mang tắc ngay đâu nè sự vàng xua đến buông đắp in bắt thiên nên cái mà hiện nghe tụm thì tê bắt thiên đâu ram sự cái mà hiện din nghe in song nghe in om phốt xe la rong bol na man mỏ lâu tu nè bắt thiên nên cái relation cái in pum khát na cái in po na song tê hi nghiệp đều phốt xe la thì chuan chúng mình rồi là mà chuan cái mà bắt thiên ram mà thèn chiang ta crystal ram cul zong đã chú tin in om chiang ta tiền ngua rong bol na hi kan chau tu nè bắt thiên in bị thốt tê mi man mỏ tê mang tắc ngay đâu nè thà rau mình sập dây tổ tê bắt thiên thà rau thiên thì mình ăn nun bol no le man thề lâu na dal thei tu reng chu tiang sập dây tổ tê chu bắt thiên in mang thrin nè với nia rong bol tu lar tak tê mi zo zing ani mo sap zing ani mo heng tê ilo mu hi an par moi na i muai lo otani mai thaya maro chu par moi tak chua turin har san na ang ngen lo paltlang to ti te ruale nisa voyang za nge annuna an lo do to har sat na thipui ang za ngen lo paltlang to ti te hi e kan thria thiam pui ho lo ni chu wang chuan voinia an ku mum par ringot kan hmu pui chuanin kan ti sual le der theini chu wang chuan thalai du tak man hmo lo la pathian nen in kar ching fel masala pathian nal ram chu inuna lo thleng masa sela ti chuan marong bol nei chu man hmo mi lo tur ni lalpan rong bol tu angai poi mo masal perani rong bol tur chuan rong bol na ain Bible apo enang rong bol tu lalpan training ape angai poi mo ni ngai poi mo masasok dei ni ti kha serengila chuwang chuan man mo thut lo tur ani chutiang mi man mo chi mikal khat ilo ni ero chuan hei hi sereng don nia kan sol se tanga chutiang mi lo ni chuanin chu tiang mi ve ka chu pathianin adu ni musical khatte mikal khat tak ilo ni pon pathianin chu tiang mi chu adua maro chu man thei turin sop zoi ma sa thrin ni ti kha threngila thange khai thi ban thora sa ve poni se we ni hian tharau mi apo mi ti thot te mi za cheng tharau mi te chuanin pathian ten thra zung thina lalpanati an ti zung thin chu wang chuan tharau mi kan nia mi hlim chi kan ni pon kan film khur van ngai em pathianin tharau thiang him pathian tharau thilim so min pol fo thida he pol na hi pathian kan tia chu tiang kan ti zel ani chuan kan kal sual thei ni